kan hostel a thla ka u thil ton le ka ton ziak tu Grand Syria kan hostel a thla ziak tu Grand Syria kan hostel hi rang than chuan thanglem lo ma se keini aya senior te chuan enge moton an lo nei nual hloma chung te chu heng te hi an ni e pakhat na bathroom a thlan lut khatunge hemi tong tu hi ka thian pa naw ani a ke ai chuan sikula lut ma a naupang zawk ma se ke ai chuan a senior zawk tlat an ma ni hi kan kom thlanga anom nge nge henga thil ton min hril te hi a soi angin ka han soi chhawng ange zan khat chu ka mut tui lai takin eng thom nge hriat lo hian min ti har hlol maya ka har chiang em mai thom omna lam kawa en thei chuan mi hring ni ngeiin ka hria rizain a en khu lut maya light kan off vek awangin tunge ani ka hre thei mai lo ti chuan bathroom a chak deuh mai hian a tlan lut phuta chu pa chu awa man mo em ve ka ti ril ru nge nge ka ngai chang renga in silri chu ka hre thei ma se darkar khat nuwa po alo la chuak mi alo thomero ala om reng si reivak lo nuwa chuan kan warden pakhat zawk chu thom hria chuan alo tho ve ngal wata thom ri na tak chu a hre thei mai lo a chan chu bathroom hi pali lai kan neya in bangdan ani deuh box sia ari gna in nei dan tur chu kan ngai ruat thiam mai ang chu light chuan an en kwal den dena keipon kamut na tangin kalo en ve reng bok bathroom pathum a en to a tuma an om lo a top bera a tlan lu na hmun kalo ngai chan reng mai chu a hong ta a me en enga tang chuan kan warden mail chu ka hmu theya kan warden chuan enge mo hu a nei ti a mail atang chuan hai rual ani lo adang ngal veka ameng phok le bok vain pui turin huai sen na ka nei mi lo chu thil chu second som thum bor vel chelo chang lova a en tia chuan har chuak thu niom tak hian atlan thuta aruma a in kal nan ngal mi ani atu ka tang chuan kan warden chu a khuwa na satakin asik ta ngala damdoi kan nei that lo wangin in lama in en kol turin principal le sikul nei tu proprietor te chuan an ti nge nge mani lo khan khami zana athil mu kha phone kal tlangin ka han zota atira chuan a soi thadu mai lo ma se ka zo ta ka chuan chu athil mu thu chu ti hian min hril ta a in sil thom ka hria dar zat ka in wata dar ni le minit som thum pasari chi ani a tunge mo tunang huna in sil chu tinwa nu chung chuan thomron ring alam chu light nen chuan ka panta a bathroom chu ka en kwal den dena a top bera kala en lo pakhat ala om ti ka hre chuak thuta thom ding taka bathroom ka han hong thut mai chu karap lutuk kan sikul din tupa proprietor fapa kumlil yam ta a kan vui liam ta kha ani ti chiang takin ka hria ka mu chiang lutuk ka mai zon te a chuan min lo en ve reng maya adang veka amit khur chu atladok le ngal reilo te a chuan mithi uirim hian katnar chu aron lo khat vek mai ka har chuak thuta ka ruma rang takin katlan luta rizaya ka in khu chungpon churim chu kala hre thei ti in min hril ta ani pani na khum chunga thu khatunge hei hi chu ka thian pa nen kumin sangni somni kumtir loka kan ton ani nge nge ani chu ka chiang chia ta lo February thla ni ti chu ka hre theya atu kulok board exam ani wangin midang chu an tanghlom hle chuti lain keini thian panga ve thung chu tana hnekin thilti ruk tur kan zong chara ti hian thutlukna kan siam ta doma meizia zuru turin kan chhawanga kan vaya kan chho chuan min ring hlel don sia
chu wang chuan pakhatin study hall toilet a in thir a dilanga toilet a awm lai chuan pahnih te in dawma kan tih tur chu kan ti tawh dawn nia kan ti a study hall toilet a pakhat lut tura kan tih na chan chu toilet a ruah chuan kem teacher ten dawm lama chho an phal lo thin wang ani karua hmanna siam chu a fuh hle a ka thian pa zakopanen chuan dawmah chuan kan in zui chho nek a a free tho boka bathroom a lut lovin khumah hian thuila kan chu top mai dawn nia ka ti a ka thian pa jacopa chuan kongka avakal ngal vata reipo kan la zuman lo tia chuan pheikhawk kan dahna lama tangin thawm kan hreta maya ka thian pa nen chuan kan mai zial ken lai ve chu manmo tak hian kan nor luma thawm lo chhona lam kan va in ngala engma ka hmulo thawm chu ala om reng si kan khum hi a chhawng vek ani a chungah chuan kalona heta ka thil mu hi alom hlimthla mu min tirap tlat tu chu lai pakhat chau kan ona chumi in a siam hlimthla tang chuan zona khum chungah chuan thu anom ti ka hre theya a hlimthla chau ani a puanin bang pakhat ma a om si lo ka thian pa jacopa chuan min lo aw vata ka hoi thlak chung lek chuan alo bo man mo deuh chuan study hall lam chu kan pan vata kan hostel le study hall hi pen sum nga vel ani kan kalmek lai chuan ka thian pa chuan ti hian a thil mu min hril ta a khum chunga I han lon rual chia khan thawri na lam kawa hoi phei ngal vata jona khum hnuai kawa en chu karab lutuk papakhat alo mu reng maya kawa kal hnaya khum hnuai kan bi mai chu mel thim vek mai hian min lo en reng mai ka hlau lutuka lawanga om ka hre ve bok nen ibula ka lo phei vata ka lo au lai che po khan alamu reng ma se karon hoi chho chung re lo te a khan abole daya doma khan ka hril du lo che ni kha khum chunga khan hui nei ve em min ti thun zom ngal zata kei chuan a hlo zual ka hlo wangin engma ka hmulo ti in ka chang liam puata he tu hi jacopan alo ngai thave ni chuan ka thil mu chu a hre thei nge yang pathumna ka thian pa tang chunga thu kha tunge kan hostel hian tang room kan nei hranga tang chu kan hret ol samdan tur chuan thir thing rem hi ani maya kan school rules a chuan hosteler te chuan tang ken lu ngei tur chidang ken phalani lo ti ani a hosteler kan tam tham deuh hleka mi paringot po somru kan thling hial ani zan khat chu maizial ka zung ru ka wangin wardenin min mana naupang lo lu tak ka ni wang hian vuak enga tan ma ka ngai lo ti a hreta wange thleng min sil tira tang room in hon hun chung chuan thleng chu ka sil ta char mai ka zo ve le chuan visiting day ya ka chung te min ron thon ei tur la tur chuan ka pheya alowin kalawangin warden te na cha pi ka dila study hall a chuan min chuk chan vek to ani ka tang chu ka honga ka thian pathan zola tang chunga chuan mi tuai ma thu anom ti kamit sirin ka va mu thei chu lam chu ka va hoi pheya kamit sira ka hmuang chia khan tang chunga chuan min hnung chhon zonga thu an dom chia mai kariru chuan lekha zir pei lowanga a biru nianga ka tia ma se amak lutuk lai chu a phezoka ka en reng lai chuan abo ta mi amai ani chu ta hlona in min mana khati laya ka om dan kha ka hra thiam lo ka hmul thi te hi ading veka ka chhip hi a hik trek chok mai rang lutukin tang room atang chuan ka tlan chuak wata study hall lam ka panding ngal gate ka lu rual chuan kan warden chuan ka hmela dik lo ti alo hria chuti lai chuan kan hosteler puite chuan devotion an lo nei mek kan warden chuan ka chunga thil dik lo thleng ti a hria chabi ka ken lai chumin dila ma se kei chu biak tlak kanilo ka soi mai trep mai ka hlo zol em na chan chu
Trang room atanga study hall in kar chung zonga khan pen thomin minzui ve char ka kal chak le akal chak ve a ka kal muan le akal muang zui kan warden chuan biak tla kan lo ti a hria ka thian te ka ti chi aya lo wangin a zan la in min thon ho ringot hemi zan hian ka thil huang chia mu an lo om nual mai warden ngei po chuan a lo pu ve reng mai ka thian te ho pon an lo pu bok ma se thian ho an ne wangin ka hlawang em chuan an hlau ve lem lo kan thlamu kha tu dang ani kan ring lova a chan chu kan dom thlang chia hemi zan hian ruang a chuak ani ole kan soizel ma in he channel hi iloga subscribe lo ni chuan khongai takin subscribe ti kha lo mit ve phot mai te le tin i ton hriat mak le ngai nom tak te i chung te i thian te le midang ton hriat te po he number kan ta lana hian ron thon ve ro le ka u thil ton le ka ton ziak tu Grand Syria ka u hi ami hring puya chuan lo anei lo ma se thil danga chuan chuan tlak ani hran lo ka u ming hi soita lo mai la ka u te in hi ka len lu na ve ber ani a tun thlengin din thar venga hian an om nge zan khat chu zan dangang bok hian an ina chuan ka leng le a ma se chumi zan chu boru ga rit ti riu na kanaya a chung te dang chu an leng chuak nge ni an lo om lo veka ka u nen chau chuan kan oma ani la in bual turin pon bedroom lama min lu san dai mai bok si ka ren chu adim ema ruwa atla ser bok ma ni to ka lo ri ruk na ka lain ring ema ka uron aw vak mai chu ka phu chiang ngei mai an bedroom lampan chuan ka tlan phei ngal vata pona barelan da chu alo phone lok mai ama ti chetani ringin enga tan ma ka ngai du lova voi le khata alo har chuak thut chu a tap lo chau in chunga ka hruai lu ta chumi nu chuan ti hian a thil mu chu khur lok chungin min hril ta a in bual tura bedroom ka lut kha boruak hi avot riu mai hian ka hria engtine motak hian launa aron kala ka mul thi te po ading ur thei hial ma se ka taksa chaklo wang ni ringin bucket keng chung chuan pon barela tui khai tur chuan ka chuaka bucketa barela mi tui ka pir ma che chuan tui chu aron phone lok tamaya ka au chuak vata ma se thilmak tak aum tlat mai iron chuak khan barela tui phone kha i hmuwa ma se ka thil mu kha i hmu ve lo papakhat dang mai hian barel chhung atang chuan min lo en reng mai kei chuan uluk dewin ka ena ka ding ringon reng maya chu ka me hmu chu kumhni liam ta a kan vui liam tak kan in lu nei tu pa hei hi aming soilo mai la kha ni tlatin ka hria aban chu alo phar chuaka amak lutuk aban chu sei takani minun khoi fu trep tia chuan karon har chuak thei hramalom ti in min hrila a chung te an lo ho nu chuan kei po chu ho tur chuan an kongka ka chuaka kan in ka thleng trep tia chuan thil engemaw chang deuh ka hriat thiam dan ber chuan char tin ni main ka hria chu kapal ta chor maya analo tuk ti thomin azui ngal zat kei po chu ka tlubok thlop nge ka thenarim ema chuti anga kapal tur khera thil an lo da chu ka ngai dan ani lo hle nunglam chu ka hoi wata ma se engma ka humia lo kapal nge si muat nekin theme an soyang main are ngal wang mai ka hlau tuk chu ina ka tlan lut ngal wata ka chaw deuh ni ngei tur ani ka mu thil lai po ka hrelo kamu manga chuan kha ka thil chhuina chhak kong sira electric ban ngeng chuan papakhat tum vek hi ake konglam hoin alo thu thluang duai maya
chu pa chu ka lo palani ka har nu po chuan chulai mun chu ka tri ta tlat maya tun thleng mai hian ka in chuina zone kamumanga palian lo thutna electric ban bul hi kan in bul mai ma ni se kala en thangam lo hrim a thu hrimin tun ma chuan kan in omna lai hi ram hoi liam kon ti a soi hat lo kai to ni in bol lo pai nan te an lo mang to thina ruang po an char zeu to nge kan in sak lai po hian mak deuh ka tonga chuti lai chuan kan in sak chu aban kan phun kim to a abim tur po cement chhun thei mai turin kan pai fel vek to zan khat chu zun zung tura pona ka chuak chu thom ka hreta tlat mai ka ngai chang renga akha tok hian alo rile thina chu thom chu kan chui chian chuan kan in sak lai mi nge ani ti ka hre thei thom na lama kan hoi thak chuan naupang pakhat kumnga tanga kumret vel bor tur hian rot chu alo khong ri hi alo ni a thir cheruk tu ma nga in tui chu ka suak loka kan the ta tak tak mai ani kha mun danga tlan chian na a om si lo ka omna lama chuan alo tlan chowa ma se thil dik lo a om tlat bim ka ngai tua le ta bim chunga a thu kha ani sia kumnga ta kumriat bor vel no pang chu bim chunga tang chuan a zuang thla a ala ding chat zui chu lo da thale ta ila alo tlan chho reng chu no pang ti thei ruala moi lo khop hi alani a chak lo tuk tlat alo thleng chho trep tia chuan tungai ani te reng en tum chuan ka in siam rema ka lo biruwa alo thlen chho chuan ka lo en chianga a mak lutuk khati khopa tui tam khan ka the kha ni a hu mi alo a ke hniak po mu tur om lo chu zong ai mak ka ti zo kha chu thla eng kala chumi hnuaiah chuan a thla alang tur ani ma se alang mi a si lo tin karap zuala em chu patling o cher chur orol chi a tunge min ti buai ti chunga atan liamul khani ka unu pui hi a rai lai ani a zuna chua thut thina wangin ka u chuan zinglam dar ni vela ri tuin alam set sak top zela zan khat chu a alam set chu lo ri in ka u chuan an nu chu a kai thawa izun chu ma tak takin ka lo zun puyang che atia anu po chu lo tho ve mai in an pon ba ro ma chuan awazun puita a heta hian thilton an neya chu ka u soi danangin ka han soyange chutia ka zun pui chu in thiar nga la du thu min hrila kei chuan ka thut tira thokan har sat ema wang chuan pon lama ka lo kalanga izo huna min ron aw fak mai la ka lo lu don nia ka om ve chuan nuami ti lo dange ti pa chuan ka chuaka kong khar chu pon lama ka kal zo chuan mai zel zuk pa in kong puya ka han chho zuaya kan hoi kwal vela re vong takani ka chuk le ngal vata bathroom bula chuan ka dinga kan le hoi chia mai chu amak lutuk mai cheno pang kum nga vel om hi alo chuk cheta alu chu akol vek le ngal ake pen thom po hriat tur a om lo kong sira street light a om reng si a tu po lo chuk se a hlim thla ka lo en pa sa zia thin makzol lai ber zok chu kan nu chu bathroom chunga khan ka kal hnan nai si a tungai kong khar lo wa hon sak te reng ni kabula chuan alo om reng to min lo soi hara ruma ka lo pui vata tuin nge kong khar hon sak che tia kan zo chia mai chu makti mel deuh mai hian min ena kalo au chia nang chuan izo to ni mo ti pa in min din tira bathroom kong khar ka kal hlanin min kal sana kalo phei chuan lau mel deuh hian step lam ilo mel renga karap lek zok che lom ti in min chang tamaya mak deuh mai chu ngai bel tur tingin afa hi thlakim lovin apianga mai chia ani nge thachan ve hnuwa athita ani ka fanu thla nge ani ka ring pet mia ti in kabula ka u chuan asoyani
ole tun tumatan chuan kan lo du tok le ri photanga thungai nom tak tak beng war thak tak tak ronti chhuwa zel ani dona ilo ngai chang don nia ka thu chiarte min lo ngai thak saka wangin in chunga kalome